April ni thum 18 ah kan tan a, tichuan April, November thla a ka ti, 18 November thla keini kan tla leh ta mai si a, kan tih chinah kha chuan tha takin kan ti. Engatinge 19 atang khan mnf unaute hian an chhunzawm duh tak lo va? Central atangin he project atan hian vai bel chhe 99 a lo kal a. Tichuan Central atangin kan sawrkhar lai khan vai bel chhe 49 an rawn release tawh a, vai bel chhe 40 an la rawn release lo a ni. Mnf sawrkhar khan court ah an khin tak avangin pawisa vai bel chhe 40 lo kal leh tur pawh kha an rawn cancel ta vek a ni, a pawi khawp mai. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk chauh a, hma hun lo awm zel turah pawh Pathian malsawmna leh awmpuina te, chenchilhna te in chan zel theih nan duhsakna sang ber ka hlan bawk chauh a ni. Aw le vawiin hi May ni 25, 2026 thawh tan ni a ni a, kan hriat theuh angin Ropeway leh Skywalk hming a lar hle a, hun tam tak kal ta a mi mah ni sela, Tun hun thleng hian a hming a dai thei tawh lo chu a nih hi maw? Ramhnuk, hmasawnna khawih thil a tha lo zawnga thil tih pawizia min zirtirtu a ni a. Mla, Minister nih ringawt thla hlel a, thil ti zuhzitu nih a hlauhawmzia min zirtirtu ni bawk sela a lawmawm viau ang. Mimal taka midang sawisela beih hi thil tul a ni lo va. Amaherawhchu, kan ram hmasawnna ti zuhzitu erawh kan ram hmelma lian ber a ni thung tih erawh kan hriat tlat a tha awm e. A mihringa kha kan haw lam ni lovin hman tlak loa thil tih duh tirtu sual zawka kha a huat thla la awm ngawih ngawih a. Chu suala chu kan haw ngam tur a ni tih lam hawiin vawiin chu hun kan hmang dawn a ni. Awle, ngaihtuahna a vak vel ruai ruai a. Khatih hun lai khan he project lian tak hi tha taka tihhlawhtlin lo ni ta sela, vawiinniah hian ropeway avang ringawt pawh hian kan ram hian khualzin mi engzat tak hip lut tawh ang maw? Skywalk avang hian state dang atang te leh foreign atang pawhin khualzin mi engzat tak hian nge Mizoram hi rawn tlawh chak awm tawh ang? Tin, a hun laia a changtu minister te hming that dan tur zia leh politics line ah pawh advantage an neih that dan tur te ka suangtuahpui hian Dik tak chuan ka uipui vawng vawng thin a ni. A pawi ka tihpui tak zet zet a, ropeway hmangin kan uai der der ang a, kan rammual leh tlangdung mawi tak tak te kan thlir pah ang a, a va han nuam dawn tak em tih te ngaihtuahna a awm mai mai thin a. Mumang ramah hmun nuam takah hmangaih ber te nen kan han awm dun vel a, kan harh chhuak a, engmah a lo ni leh si lo, kan ui vawng vawng ang deuh kha a ni awm e. Tunah erawh kan duhthusam ram ten zamual min liam san a, duhthu ai ang han sam chiam chiam thin mah ila a tak hmuh tur lo awm leh si lo ang vel kha a ni ta a. Chuvangin thil tha lo tih hian nghawng a nei thuiin a lo va nei nasa tak em? A titute chu tu pawh lo ni sela, kan ram hmasawnna tur, kan ram hnuk thila pawi khawih pawizia hi tuna kan Chief Minister te, Minister leh mla zawng zawng te hian lo hre thar mawlh teh se. Nakin hun kan thlir a, kan duhthusam ram te tihhlawhtlin kan duh tak tak a nih chuan tun hunah hian thil tha ti zel mai ila, chu chu a tawk viau a ni. Awle, tun hnai lawkah kan sawi lai mek Ropeway leh Skywalk chungchang Pu Zawn Rotuangliana chuan huaisen takin a sawi chhuak leh ta a. A sawi tih chiah hi ka la hria a, ka la ngaithla bik miah lo a ni. Tun hnaia a sawi hi chu nakina kan ngaihthlak turah dah phawt ila. Kum li lai liam ta a Pu Zawna'n Ropeway leh Skywalk chungchang a sawi a hi kan ngaithla hmasa phawt ang a, chumi hnuah kan sawi tak tun hnaia a thusawi chu kan ngaithla leh dawn a ni. Awle, kum li liam ta a Pu Zawna thusawi a hi ngaithla phawt teh ang. Kan chairman sawiah khan tumah mimal a han tih ka tum lo va, amaherawh chu a tumah dawt a inpui emaw kan tum lo, engmah pawh ka tiam dawn lo che u. Mahse ka sawi tur hi chu inhriat sa vek thu dik ka sawi dawn a ni. Amasain huanah hian thuma hruaia ka han sawi duh chu khitilai sakawr hmuituai tlanga skywalk kan siam tur chungchangah hmanniah khan heti laiah Tourism Minister changtupa khan ropeway te pawh kan sel a nih thu te kum thum hnuah a rawn sawi ta mai hi. A pawi ka ti a, Sakawr Hmuituai tlanga Skywalk. Hna bul kan tan dawnin kan phur em em a, a tlang chhipah Lungdai VC te leh Sihphir VC te nen MOU sign in kan inhlan tawn kha a ni a, kum 2018 April thla vel niin ka hria ka hriat sual loh chuan he project hi he scheme hi kan sawifiah duh hlek chu Swadesh Darshan Scheme hnuai a mi nia he Swadesh Darshan Scheme hi Central lam atanga scheme a ni Mizoram sawrkar scheme a ni lo va he scheme hnuaiah hian hna chi hrang hrang a awm a. Chu Swadesh Darshan hnuaiah chuan Skywalk te, Ropeway te, tin khaw pawp a hna tur hna te, sawtah Pihawi Lunglen tlangah te, Tuirialah te, tin Hmuifangah te leh heti lai Beraw tlangah thlengin project khami hnuaiah khan a awm a ni. Kha scheme ah kha Delhi tlang atangin consultancy firm pawh central sorkar in a an approve in hma an rawn la a, leading edge consultancy firm an ni. Chumi te chuan in project te siamin Ministry of Tourism ah an rawn nawr chhuak a. Anni kha hnathawk tur leh a bul atanga engkim project rawn siamtu an ni. Mizo Mizoram sawrkar ina kan appoint a ni lo a ni. Tichuan, Central sawrkarin kha scheme hnuaiah khan hna sawm chuang zet awmah khan vaibel chhe sawmkua chuang zet an rawn sanction ta a. Tichuan, kan hun lai khan vaibel chhe sawmli chuang First installment leh second installment pawh kan release nghal a, hmun hrang hrangah building te sak niin hma lak a ni a, kan sawi tak ang khan skywalk tur pawh hma kan rawn la a, amaherawh chu vanduai thlak takin 2018 kum tawpah election a awm a, kan tla ta si a, kan mnf unau ten an rawn chhunzawm tura kan ngaih lai khan. Kan hriat chinah chuan UC an pe duh lo, Central sawrkharah an dah an thawn duh lo, an sign duh lo tih thawm hi kan hriat hnuhnur a ni a. A dawt lehah chuan kar hmasa ah heti laiah ropeway chu kan sel a ni a, skywalk chu hma lak chhunzawm zel tur a ni. CAB kan chhui tir dawn pawh ni mai thei te an rawn ti a. Mizoram mipuite leh a bik takin Lungdai te leh tilai sihphir a chheh vel a mite ni lo nghah helh tawh tehlul nen heng hna chhunzawm lo va, tun thleng thleng a awm a, inthlan dawn a nih vanga rawn inhampuar leh ringawt mai hi a pawi ka ti a. Utilization certificate te kha pe in sign te thawn sela, third installment te final installment te lo kalin hna te hi thawh zawh tawh tur a ni a, kum thum teh meuh chhunzawm lo a awm hi CAB chuan rawn chhui sela, tunge he hna hi delay, tunge sign duh lo tih pawh hi chiang takin hmuh chhuah ni sela a tha ka ti ngawt mai. Awle kha kha ka rin dan chuan mla election hnuhnung ber kum 2023 an campaign lai vela a sawi a nih ka ring a. A sawi ang khan an hun lai khan vaibel se 40 chuang an release thu a sawi a. Hmun hrang hranga hna an tan thu te a sawi a, skywalk ngei pawh bul an tan thu a sawi a. Mahse chutiang a nih mek lai chuan kum 2018 ah mla election a lo awm leh ta a, chhunzawm thei dinhmunah an ding ta lo va. Congress kha an tla a, mnf in sawrkarna an chang ta a, mnf sawrkarna hnuaiah a awm ta tihna a nih chu. Tichuan kum thum hnuah pawh chhunzawm a ni ta chuang lo va, UC an pe duh lo chuti khati tih chhuan lamin kum 2023 mla election ah an sawi thei awr tihna a ni ta a. Chu chu Pu Zawna thusawi vek kha a ni a, tin kha CAB chhui tir pawh kha a lo huam hle tawh tihna a ni a. Tunge he hna hi delay a, tu chuan nge UC sign duh lo tih hi chiang takin chhui chhuak sila a tha ngawt ang tiin a lo sawi daih tawh tihna a ni a. Tu tak chuan tisual ang maw? Kan hre der si lo a. Tourism Minister hi pahnih an ni a, Pu Zawn Rotluangliana leh Pu Robert Romawi Rawite te an ni a. Pu Zawna thu leh hla chu kha kha a ni ta phawt mai a. Keini lam chuan tunge thiam a, tunge thiam lo tih lam kha kan tum ber a ni lo a. Tlang rin aiin he thil hi a lo buaithlak phian dawn a nih hmel a. Tin, he project lian tak buaina hian engtin nge hlet a neih chho zel dawn te pawh keini chuan kan hre lo va. Buaina hi a intan dawn chauh pawh a ni thei a. Tin, ACB lam pawh hian engkim hriain an lo chhui fel vek tawh pawh a ni thei bawk. Awle, Pu Zawna chauh hi i lo dah bik a min ti ang tih ka hlau khawp mai a. Amah tih mualpho tumna lam a ni miah lo a ni tih kha min lo hriatpui vek turin ka ngen cheu a. Tun hnaia boruak a rawn neih chho leh tak avang chauh a hun kal ta a thusawi tlem te atanga bul rawn tan mai kan ni tih kha min lo hriatpui theuh turin ka ngen cheu a ni. Awle, thil dang sawi tawh lovin Pu Zawna'n tun hnaia a sawi a hi ngaithla leh ta ila tha awm e. I lo ngaithla ang u. Engvangin nge anticipatory bail ka lak tih hi ka sawi fiah hmasa duh ni. Hei in hria a, Skywalk leh Ropeway chungchangah hian mnf sawrkhar lai khan FIR an theh lut a mnf ho khan ACB lamah. Khat atang khanin khati hun laia Congress sawrkhar laia hma lo lak a nih avangin mi tam takin Skywalk leh Ropeway nen hian min hmeh bel an tum ngar ngar a, mahse vawi khat mah ka sawi ngai lo va. A chhan chu ka lakah hian FIR an theh duh loh vang a ni. Mahse tun tumah hian min duhsaktu ten an charge sheet dawn che a, engti kawng pawh man hming chhiat hrim hrim che he sorkar hian an tum a, chuvang chuan anticipatory bail lo la ve rawh min ti a. Eng eng angin nge min charge sheet dawn pawh chu ka hre bawk si lo va. Ka fanu te ber hi a hmingin Advocate Ukil a ni ve a, Junior tein ka rawn a, i pu te lo rawn teh engte tih chi nge ka ti a, anni pawh chuan a anticipatory bail chu kan lo dil dawn nia an ti a, min dil sak ta a, tun May ninga khan hearing nei tur a ni an ti a. Kan va kal a hei kan ukil senior kan party senior kan deputy speaker hlui Pu Rinawma leh Pu Hmunmawia ten min tawiawm a kan va kal a ni. Anticipatory bail te chu kan va la mai dawn emaw kan tia. Mahse sorkar ukil khan dar 11 ah hearing an tia kan han ding a sorkar ukil khan min object ta tlat mai ni. A engmah pawh kan la inpeih lo, chhiar pawh kan la chhiar chiang lo te kha tia. Tichuan, a nih chuanin kan judge khan dar hniah hearing i nei tha leh ang lo inti fel ro a tia. Ninga dar hnih chuan kan han kal leh ta a, min pe mai dawn emaw kan tih lai khan. Ukil ho pawh kha lo inpun a, sorkar ukil kha lawk aikta ukil te kha lo kal a. Anni khanin ziakin objection kan theh lut dawn. Hetah hianin political pressure a nasa lutuk a, chuvang chuan kan rem ti lo an ti leh ta tlat mai a. Anticipatory bail chu kan la thei lo ta phawt a ni. Mahse, ni 11 ah hearing nei leh ni rawh se an ti a. Kei kha ni sawmah Delhi tlangah kan nute nena zin tur kan nih avangin Kan ukil te kha ka hrilh a, anni khan an han sawi a, kan judge te pawh chuan a tel loin anticipatory bail chu kan lo sawi mai nge han ti a. Tichuan ka zin san ta a, Delhi ka awm hlanin ni 11 ah khan an lo thu leh a, hearing an lo nei leh a, ka fanu pawh chu va kal ve leh a. Tah chuanin tlai tlai lamah khan ka fanu khan min rawn phone a, ka pa sorkar ukil chu maw thi leh thau pawlhin an tang a ni ringawt mai ni. Minute 45 kan inbei a tia. Anticipatory bail la tur pawh chuan min rawn ti harsa thiam em em ve mawle ka tia. Eng pawh ni se ni 12 ah order rawn ngaihven rawn tia min grant dawn nge grant dawn lo ka la hre lo a tia. Mahse ni 12 ah chuan an a kal leh ta a, anticipatory bail chu min lo grant ta a. Tichuan kan lo haw nga ni 15 ah Ni 19 ah charge sheet dawn chauha lo kal ro an ti leh a, hei Pu Rinawma leh Pu Fela hian min va tawiawm leh a, kan va kal a, eng nge ni charge sheet chu niang aw kan ti a, tichuan charge sheet chu kan dawng ta a, min charge sheet na chu Rajiv Nagar ah tourist lo sak nan pawisa a dai vat tih leh Tourism Information Centre sak nan revised estimate a siam tir tih kha min charge sheet na a ni ta a ni. Rajiv Nagar ah khuanin tourist lodge kan sa a, kan hun lai khan kan sa zo vek a. Kan zuk hawng tawh nghe nghe a, mahse a bill pawh la pek zawh loh a ni. Chutiang chiah chuanin Tourism Tourist Information Centre kha Tourist Office bul chiah sawn in kal chuan lo en ula, la sak zawh loh building lianpui a awm saw. Information Centre an tih rual rual khan anmahni Tourist Tourism Officer te ho leh staff te khan kan office sak nan tih nghal ni se an tih avangin revise estimate kan siam a. Chu chu a ni, an min char sitna tak chu. Eng pawh ni se, vawiin hian ka sawi fiah duh chu, Skywalk leh Ropeway ah hian mnf hun lai khan FIR an theh lut a, FIR an theh luh chu an complaint ber chu contractor te an ni. Mahse keimahni zawk hi kan buai tlat mai a, khati laia kan President Pu Sawta khan min duhsak vang nge ni ka hrethiam lo va, Pu John, Press Conference ko la insawi fiah rawh mi ti ringawt mai a. Ka lakah FIR an theh lut bawk si lova sawi fiah tur ka nei lo ka ti a. Tichuan a kal zel a. Vawiin hi kan thleng a ni. Tin, kan sawrkhar lai khan engmah tih dik loh kan neih a awm lo va, Skywalk phei chu April ni thum kum sangkhat sakua kum 2018 ah hei khati laia kan Deputy Speaker leh Pu Ming Dailo te nen chal sakawr hmuituai tlangah Kan han eng nge ni a lungphum kan han phum a, hna kan tan chiah a ni. April ni thum 2018 ah kan tan a, tichuan April November thla a ka tih 2018 November thla keini kan tla leh ta mai si a, kan tih chinah kha chuan tha takin kan ti. Engati nge 2019 atang khan mnf unaute hian an chhunzawm duh tak lo va? Tin, hei hi Swadesh Darshan Project hnuai a lo kal a ni a, Central atangin he project atan hian Vaibel chhe 94 a lo kal a. Tichuan Central atangin kan sawrkhar lai khan Vaibel chhe 49 an rawn release tawh a, Vaibel chhe 40 an la rawn release lo a ni. Tichuan he kan Swadesh Darshan Project kan tih hnuaiah hian work component hrang hrang a awm a, Chungte chu Chaltlangah te, Ropui chhipah te, Khawhpawpah te, Tuirial Airfield-ah te, Hmuifangah te, Berotlangah te, Muthiah te leh Durtlangah, Skywalk sakawr hmuituai tlangah leh Ropeway te a ni. Mi tam tak a hre chiang lo apiang hian an post huai leh nghal a. Vaibel che 49 kha Skywalk leh Ropeway a hmang zo vek a, ei zo vek a, heng zawng zawng ti thuan awp tiang te khan an sawi thin. Chu chu ni vawiin ka sawi fiah duh chu ni. Heng lo hi Skywalk leh Ropeway lo hi he component hnuaiah hian a ke he Swadesh Darshan project hnuaiah hian hna tam tak a awm a. In kal a nih chuan Tuirial Airfield ah pawh building tam tak sak in a awm a. Hmuifangah te, Berawtlangah te leh Ropui chhipah te leh hmun hrang hrangah han hma lak a ni. Mahse he project a hi Swadesh Darshan project a hi Mnf sawrkhar khan court ah an khin tak avangin pawisa vai bel se 40 lo kal leh tur pawh kha an rawn cancel ta vek a ni, a pawi khawp mai. Congress sawrkhar kha chhunzawm ilang chuan vawinia hian kan nula leh tlangval te sky walk an kal tawng a, ropeway an uai tawng tih ka sawi duh. Engvangin nge kan sky walk leh ropeway hi a pam tul a hetianga a awm chhan kan tih chuan Kan mnf sawrkhar vang a ni tih hi ka sawi duh a ni. Tunge khawvelah mahni department enkawl lai te FIR te theh lut ngai le? Politics a intih hmingchhiat tum hrim hrim avanga hetiang hi hmalakna niin ka ngai a ni. Chuvang chuan he he thilah hian nasa takin eh, Skywalk ropeway tih velah te hian min bei thin mahse vawinia hian engmah tihsual kan nei lo. Vawinia court ah charge sheet an theh lut hi a lawmawm ka ti. Court in dik takin ro a rel anga thudik chu a lo lang dawn a ni. Chuvang chuan he case chungchangah hian kan sawrkhar ukil te pawh hian delay zawnga ti lovin thudik hi Hai chhuah a nih theihna turan lo ti dodal lo turin ka ngen duh bawk a ni. Tin, he project chungchangah hian contractor te leh department khan hna an thawh dawnin agreement an ziak a ni. Chu an agreement ah chuan inhriat thiam lohna te, inhmuh fuh loh deuhna te a awm a nih pawhin court ah kal lovin arbitration a tihfel ni rawh se tih hi agreement a awm thlap a ni. Tichuan arbitration ah pawh chuan an kal ta tho a, arbitration point tichuan uluk takin a thlir a, tichuan a examine vek a, a tawpah arbitration ah phei chuan contractor ten thiam an chang a, Department hi vai bel chheng emaw zah chawi turin an ti zawk a ni. Tin mi thenkhat ten Skywalk leh Ropeway ah hian a hna hmuh tur a la awm lo. Eng nge ni? A work a site development 20% vel chauh an la ti. Pawisa tam tak an release tawh si te an ti a. Hei hi an hriat thiam loh vang a ni. Skywalk leh Ropeway te hi Duh duh huna khutah Calcutta, Delhi, Bombay a zu lei mai theih a ni lo. A awmna tur hmun nen engkim measurement fel tak nena order a ngai a. Chutianga order loh chuanin hmun danga mi kha a fit ve mai theih loh. Chumi an order dawn avang chuan pawisa hi order na tur atan advance pek a ngai a, khatiang khan release a ni bawk a ni. Tin, Pu Vana special report kha lo en ula ka duh a. Pu Vana special report kha kei pawh ka lo en a. A hmunah ngei a kal a sakawr hmui tuai tlangah te a lawn a. A enkawltute nen tilaiah an inkawm a. Chutah pawh chuan Pu Vana report ah khan Skywalk pawh kha an zo lek lek tawh a. A darthlalang chauh a lo la thleng lo, China a mi an chah mek a ni, an ti a. Chutiang chuan foreign lam atanga chah te a ngaih vang a ni. Vawinia hian ka sawi duh chu hetiang hianin nasa takin min bei mah se, kan hotute nen inhriat tur atana ka duh chu a hminga in Vice President hian ka ei ru lo a ni tih hi inhriat ka duh. Ka sawi tak ang khan court ah thu a lut tawh a, thunawi thunawi a awm tawhin ka ring lo. Chutah chuan dik takin ro court in a la rel ang. Tin, hemi chungchangah hian a tirah khan zep thu pawh a awm lo. Skywalk leh Ropeway tia buaipuitu ber chu keimahni party hi kan ni thin a ni. Kei ngei pawh Sangni 23 in thlan dawn te khan Pu John-a chuan case a nei a temin tia. Case kha tih lai khan pakhat mah ka nei lo. Tun ni sawmpakua khan min charge sheet ve chiah. Min charge sheet na pawh ka sawi tawh kha. Chuvang chuan Kan hotupa in a sawi pu awn a sawi ka hriat reng thin chu. Nangmahni zawk hi in hawi hu hu zel a min tih thin kha. Lo hawi hu hu tawh lo turin ka chah duh cheu a. Tin a pawi ber chu engvangin nge he project hi kan mna unaute khan an tih hlawhtlin duh lo. Hmanah kum 1998 ah khan Tuirial Hydel Project bul kan tan tawh a. Chutah chuan keini pawh kan zuk kal ve a, compensation la tur pawh tlem te an ni. Mahse kan mnf unau te an rawn sawrkhar a, compensation ah kan khuti laia pawisa awm zawng zawng an la fai vek a, project an ti thuan awp a, an an kalsan a ni, an an abandon a ni. Tuirial Hydel Project kha an ti hlawhchham thak a ni. Tun hnua kan hriat leh dan phei kha chuanin compensation an la tam lutuk a, an then te phei chuan man hial a ni lo mi. Chutiang tiat chiah chuan kum 1998 a kan tawp khan sawti lai tuna ZMC kan tih saw khatih hun lai chuan Referral Hospital kum khum zahnih sawmnga awmna tura tih a ni. Mahse, kan sawrkhar lai kua riat chho ah khan kua sarih chho atanga tan chho in sawti laiah kan hotu ten bul an tan a, engkim an ti fel a, building te pawn sa tan tiin kan tla leh ta mai si a, vai bel chhe 42 kan chhuah san. Chuti chung chuan ZMNF ho in. An hmang zo vek a, kan project an an ti hlawhtling duh lo a, sawti lai Falkawn khaw hnaia mi ten ar vulh nan te an lo hmang a nih kha. Vanneih thlak takin Pathian khawngaihna leh mipuite zarah kum 2008 ah sawrkharna kan chang a, kan Pu Lalthanhawla hoin Bul kan tan leh a hmala leh ngar ngar a kan hotu pain Tuirial Hydel Project chu kum sawm kan sawrkhar chungin tih hlawhtlin a ni a. Referral Hospital thin pawh Medical College ah hial dinin tih hlawhtlin a ni a, a hawn ni ah pawh kei pawh thu te ka va sawi ve kha. Engatinge kan mnf unau te hian sawrkhar hmasa te project te hi engah nge an tih hlawhtlin duh loh thin? Tuna Skywalk leh Ropeway pawh engvangin nge an tih hlawhtlin duh loh? An rilru ngai reng kha an put avang alawm. A pawi khawp mai. Heng ang hi chu sawrkhar hmasa te project lo kal tawh hi chu tun hnuah chuan eng sawrkhar mah hian tichhuan awp zawngin hma la tawh lo se tih hi ka duh dan leh ka ngen ka ngenna a ni bawk a ni. Tichuan Khati lam chu duh tawk ila, mi thenkhat ten tunah chuan FIR te ka ti anticipatory bail a la a, a ngawi ta kar mai te min tia, ka ngawi kar dawn reng reng lo tih lo hre rawh se. Awle, khami chin kha ti ta mai ila, Pu Zawna chuan fihlim a inti hle mai a. Thudik a ni ngei pawh ring ta ila. A pawi ber erawh chu skywalk leh ropeway hlawhchham te, building lian pui pui ther fer fur luah si lo a awm te hi thil a nih dan tur a ni lo tih tichiangtu chu a ni phawt mai a. Chutiang chiah chuan a thuin sawi thiam viau mah se skywalk leh ropeway hmuh tur min pe thei lo hi a pawi ber lai leh thil a nih dan tur a ni lo tih tichiangtu chu a lo ni leh ta a. Tin, Pu John-a sawi danah khan Vaibel chhe sawmni chuang tih leps a ni tihna a nih hmel a. Tun sorkar mek zpm lam pawhin dik takin thil ti se, he case-ah hian tunge dik lo tih hre ngei turin theihtawp chhuah se tih lam hawi khan a sawi bawkin ka hria. Mnf party lam hi an ngawi ta tlat mai si a, an ni lo tih khaw loh vek nge, engati nge an ngawih hmak le tih zawhna a awm ta a. An thu leh hla hriat chakin mipuiin kan ring kan fan mek a ni. Bible chuan thil tha lo titute avangin inti lungngai duh suh la, fel lo taka tite chu aw thek suh. Hlo bet angin aa thlukin an awm thuai ang a, hnim hring angin an la vuai dawn si a, a ti a. Skywalk leh ropeway chungchangah hian tunge hlo bet anga aa thluk tur chu ni ta ang tih chu hunin a la rawn her dik thlap mai dawn a ni. Awle, ka mi chin zawng kha tun tuma kan tih theih chu lo ni phawt mai sela. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng ten khawngaih takin comment section lamah inhmuh dan leh ngaihdan te min lo tarlan sak theuh turin inkhawngaihna ka ngen e. Like, comment leh share te. Tin, min la subscribe lo pawhin min lo subscribe theuh turin in tanpuina ka ngen tak meuh meuh a ni e.